Ole ma bia ka thon thu da khom channel mi lo thlir sak tu te in zawain chibai le vek ule mei thai fa pa bung som le pahni na ming lian a chuan khomoi lalpa hne na chuan lalpa buaina siam hi kan tum lova ma se avor to pa ero chuan thei top kan chuang a han ti chuan khomoi pasal tha churon tong chuakin nawa min van ngai poi mo lo ve o tin ming lian a chu amel thip khera mai zakhu ma chuan chu pasal tha wai thalam to chu han mel rul chung chuan puwa a soi kha adik chi alom buaina siam tuma local kan ni love hal khapoi hola nang ni angin kan hlau ve lo a han ti khol maya lal in chung bo ruak chu are in arit rukhera mai le chu ta lal pa chuan pasal tha te u in thu han lak du dan chuan ka nge nga chun riau mai ka ti ke khomoi lal pa hian hlau ka nei love ka khwa le tuite himna tur ka zona wanga an om dan ang anga en mai ka ni a han ti chuan ming lian a chuan chu ti ni si lal pa i khwa le tuite hian har sat na an tokin nau pang ho te thleng hian an nin zia an soyasin tuna la i khomi le sa ngei main anuna chan thela chu ti lai nangin an om dan ang angin ilo en theyamo tin lalpa chu a han so ta chu ti lai chuan taplama lo thu an khonula chuan vor pahni te chuan ming lian a chu lo enin an lo in sik nok noka lalfanu chuan oi thiani a mel sok kami khwal chei thei mi lo mai han en ve ma te ama son in rin tong na te dig na te le ho tu ni na te ka mu asin a mel tra in awahan pa tak em a han ti vei sapa a thian nu chuan oi thiani chu tiang thu te i han soi rik ve tak miel chu le hei le chen kan lo in kom to mi pachan chin hi i soi omang po kala hrengai hau lo i thin lunga chun chiang ani ma se a om lo ran love so tiang so lom pasal tradik tak chuni ti in alo tui ni ve ngal sata lalpa chuan ming lian a chu han en wangin aril ru te te chuan hei zet hi zong atong ka chuak a fel fa in mi thin lung hne theina riau a pai tlat zunia ti ril ru chung chuan tlangwal karo rel na hian lo in rol ve turin tunge mo i han ni chia chule katlangwal in hliama tuar chu kalom hau bik love ma se thil reng reng kan chunga thleng te hi keima ni ton buak po ani ve thei thin thowasin tin chu lova kan tlangwal hliam tuar la ngai tom em po ani lova ka khwa le tui satlia mei thai fa le ngal veng mora in khor pum ve mai ani a katan hian atang kai nep te asin a han ti le chia chu ming lian a chu asa ta phat mai le mun hlui pasal tha chong minga thang tlarok khopa poi ho nek chep tu fa pa ming lian a hian mei thai le minei nung fa hi angkhat vekin ka ena ke ngei po hi mei thai fa pa ka ni asin lalpa i trong ka han chak chua du dan chu mak ka wa han ti ngai em a han ti chuan lalpa chu aphu ui maya chong minga fa pa ming lian a mo ini le i ming hi chu ka lo rebel hle asin liang mun pasal tha ming thang hel khai lu la tu chu tu na ka ma ading hi mo ma se ka thu tu na hian song i lo in rol ve na tu reng a om love katlangwal hliam tuar chunga in that na ero lom thu ka hrila cheu nang ni nen hian boina nei po ka du love in tum ram lamakal turin in buat sai ro ati mek lai chuan an pasal tha chuan ngei om zet mai hian kan lalpa ta na tangkai na nei lo nun na in chan chua to anu eng hi nge mo in lati khomuan reng mai le alo ti le khura ming lian a chuan a thian te ho chu han mel kwal danin amit meng ron dang lama tang chuan a thin rim hle ani ti a thian te chuan an khe thiam maya chu ta ming lian a chuan chu pasal tha chu han enin helal in moi tlak po hi in nek love helai sa zu lo chik mai hi ka kham ta hle mai ingama ni anu thola min ma chon ta che
a han ti khol maya pasal tha lian thima chuan he nau pangin riam lek tura min han tur tho chule khonge kei lung moi pasal tha lian thima hian om dan moi ka han sir tir hlak teang che ti in a tho sui ve ngala chu ti lai chuan tab lama lo thu lal fanu le an khonu la mel tha chuan lal in chunga buaina lo chuak mek chu hlau thong tak mai hian an lo thlir ve rana zakhu ma chuan puwa tum du ting su inu pui fanau ten uablum tu tur an hai cham hlau da nge iti lui tal ero chuan nun na dangin an tuar nge yang in wang khua hi ding chuak le ngai lo tura idu ani ero chuan idu phot chuan ti ta che ti in amel thip kheramai lalpa chuan kalal in chunga hian buaina siam ka du love katlang walten an ching hlum mai ang cheu a han tia wai thanga chuan lalpa I thu han lak du dan chuan ka nge nga chun hle mai I tlang walte hlawa zam che mai tur kan ni hleinem angam fa chu ka ma hian loading ro se a han ti khur khura ming lian a chuan lalpa ka ma thuron soi tu khan a soi chu ati ngei bok thin kan kong hi da lo ula ke ni po thatakin I lal na wang khua hi kan chua san nga lang tin hei hi lo hrero in lau em poi hal kha ho hi an buzol thengin kan lu chua dona an lama I tran tat chuan atuar masa tur chu I lal na wang khua nge hi ani ti I lo hredon nia tin an pasal thalam chu han hoin kapu ka za hle mai che I thil ti dana khan kadem hau lova che I khwale tui tana nun na chan po huam ngam pasal tha an nei che hi kangai sang che a nang ang hian in lalpa hian ril ru pu ni ve sela nok sak tia in iak poila kata hi in him dai toang tin mei thai te hi an du wang renga mei thai an ni big lova lal tha chuan ami pui te tu ma en rang ngai lova ang khat vekin aro rel na hnuaya a thuma al an ei za thin manzik lo nai lok te ti in a han huya chu ta ming lian a chuan hei hi kan lal fa pa ania kan lal fa pa nei chun tak mewani ani hian mei thai le pachia te le thokmo chung kwa te tan anun po achan nga masin kan mi hring pui te chunga hian thu nei na kan nei lova musita entlew le tur chuang kan om hau lova sin lalpa ati mek lai chuan an kho che vela an hlau le an ti khai em khua wang la si zol te u nau zinga anau pangzok beiro khai le anau te mi som panga lai mai chuan lal tua la tlang wal te le mi pui lo pung khom chu ngai poi mo lo tak mai hian ron su kiang in lal in chung ron dai lu chu an lo tum ve mek boka chu ti lai chuan tran tlang la silal nu chuan I zol na khu phelang che jing tian I pui ani chuan ming lian a khu ka pui ve nge yang tin an lo in hnial ve na samaya jing tian ni chuan lal nu ka zol lai khu thi mai tura tan chuan ka phal bik hleinem tin avui ti tia lal nu chuan chung te zong midang I zong le mai don nia an ma ni chak na chau mangin in beiro se tin a zol na chu a hli tir ta lal ina chuan beiro khai le lal fa pa chu tuma ngai poi mo lo ti hriat tak mai le chapo zet mai hian an ron pen luta beiro khai chuan lal fa pa I chengrang choi lai chu tu te chu heng mi te hi an ni em tin lal in chunga lo om ho chu a han mel kwal dan hloma lal fa pa chuan ming lian a han ko wa pa hian ani thil ti vek hiani a han ti chuan beiro khai chuan lu sei pasal tha ke kani in ti chin ho hian in kuang lo in nor tam ta hle mai a han ti rum ngal ul maya chu ti lai chuan tap lama lo thu an khonula mel tha lal fanu thian nu chuan hal kha poi lal fa pa le an pasal tha lasi te ven chu hlau ti hriat tak mai hian thiani ke zong ka ho mai nge min tha mai te hetiang bo ruak ri tak duaya hi chuan ka chung ten min ngai tu lu tu ka nge ke zong khre om ka ti e mai ti pa chuan a tho ta thara chu vele poi lal fa pa chuan nang kha
ka nu pui tur ni kha thu le ngal ro lal in chung hi I chua san hau tura ni lo ti in Aaron kok vu maya ming lian a chuan chu nu la khongai thlak tak ding khur ngar lam chu han panin abula thlen chuan nula hlau hau su keiman ka thang che heng mi te lu la tur hian ka kir le ngei bokang ti in chu nula bana chuan akai tap mia maya bero khai chuan ming lian a chevel chu angai theilo ti riat tak mai hian nangkha kan lal fa panu pui turani kha ikut mor po khan tok hleksu ilu kha kalange nge yang ti in Aaron vau khur khura zakhu ma chuan keini lu sei ho hian hlau kan nei lova kan zam hek love kan hnung tol ngai bok hek lovang in ngama hnu I han in nuai tak takang umiang Aaron tirum ve almai poka bero khai chuan nui war pa hian nangkha ia ta em ni nge ni kho eng pu hi ining sok le a han tia manzi ka chuan thei in ti hle mai mo ka ma hian iding ngamem a han ti chuan pasal tha uai thanga chuan I ming hi khwal thu thanga tang chuan kan lo hre ve na meu mai tuna chuan atakin hei keipo in ka muta chea hei chu ka chan puala ni hi ti in manzi ka chu Aaron makhal sui ngal mia maya ming lian a chuan nula bana von na chu tha pa hian a han nui saka nula ka ti tur hi kan hlen lo photange o heng poi mong hang ho hian ka poyan soi ni a han ti chuan khomoi nula mel tha siam lian ni chuan ming lian a chu han mel sakin ani song chau eng ang mala ane po ituk lawang kian san zok mai ro tin alo mer ve ngot thunga khomoi kho chunga chuan eng dangma thoma omlo ti thei khopin lal tuala mi rang wal pani din chan zok tuma ngoi renga in ma chon te pani chunga chuan khomi puite mi chu a fu thuap hlom mai ani leika sanga tanga lo thlireng tu te chuan mi rang wal pani mi lulak chem ne na ding ka kha mai te chu a tu zok nge ding chang zok ang o ti in ngai tuana an lo seng ve me boka khomoi mi puite ho po chuan poi pasal tha hal khamong hang pa chu adin chan lo zok reng an ring lo chu ti lain ming lian a hre chiang tu le ai na pha puite ve thung chuan ming lian a tuan ran zia le aral be thiam zia an hre chianga a chung nung zoka a tan lo reng an lo ring lo ve thung ani beiro khai chuan lu sei pa ti khan iding zum reng don em ni nge bo khupin tlom thu soin ngai dam min dil zok don le ka ma hian tuma an la ding chang ngai lo wasin a han ti chuan ming lian a chuan poi mong hang ho hi in lo tong thei phian hi le ilu kha kala anga in wang khua po mei wa pa ka chan tir thuayang a han tiram ve mak maya beiro khai chuan nui huwa pa hian nau pang te si I vau pung chu ana ve hle mai mo ka kong dala oma piang te chu ka da thamai thin a han ti chuan ming lian a chuan nangang mani thachak na po du tok lofa khua wang la si te pui ngai khopa mi doi zep khan kalu chu la khan tum ta che a han ti let vele saka chu vele beiro khai chuan mai che chuan le nau cha hai lo in ring ro o ti in voile khata Aaron dok chuak zok maya zuan kang zok pa hian ming lian a chu sa fu ngei tumin a chem chu a han chuk vai fuwa maya le ming lian a po chu lo in dang ve ma sela poi pasal tha chem mor lam chuan adar chu atai kak man tho mai adara tanga thi sen lo chuak chu en zau pa chuan ming lian a chuan khonge I han ti tak takang miang ti in a zuang thau maya beiro khai chuan han nui hak pa hian kha chu ai te chin na chawani kha ti le ron tlan koi le zokin ming lian a sa phak lo china chuan a han dinga chuta rang taka kun thutin ming lian a kelama chuan a chempui chu Aaron hloi pheile thot mai le ming lian a po ahim ramani
nung zonga a han tol chuan an tunga lung lo om chu rap hrualin atlu ta thuai mai le mi pui ho chu an lo te that that hloma bero khai chuan a bo zui mai dona an ngai lain a bo zui bik tlat lo ming liana in siam rem hun chu alo nga ka poi pasal tha bero khai chuan naw cha hai ka ma hian bok khupla tlom mai ro tin musit tak mai hian a han tong khuma ming liana chuan mai che chuan khong e o tin a bo phei zui ve ta tlan koi zok zokin a chem pui chu akut pahni chuan a huma a khoi zok atangin nge avai chuang ti po hiat lo hian poi pasal tha chuan inven dan tur chu alo ngai tu na samai ma se chu tia angai tu chung chuan atlai zota ming liana chu ading lam sira chuan vir zokin beiro khai po chuan ming liana chem pui chu ading lama tanga aron chuang ngei ringin ani po chuan ading lama ming liana chem laka inven tumin a chem chu alo lek kanga ma se ati sual hle ani ti riat tak mai hian ming liana chuan akut veilam chuan a chem pui chu a han vai chuak zok mai ale poi pa mal pui chu aru lang lo chau hian a chem pui chuan a han hloi sak thot mai zong mi pui ho zinga tang chuan then khat chu ron te chuak that thatin an mit te chu an lo hup choi maya thi sen chuak ve ve liam tuar ve ve te chu an fim khur dun ta hle mai poi pa chuan amal pui hiam chu a han thlek le zau thina na ti ani ti riat tak mai hian a hmaya tang chuan than fim hi aron bol chuak tiam maya chu ming liana chuan a mu mai hau lo poi pa tuan po chu a fum to hle ti riat tak mai hian ming liana chu a han hel kuala a ke tha chu a chak to lo hle ani ti ama po chuan a in hre chiang kher mai kal bai deu ui pa hian lu sei pa lo nai ta che le ti in a chem hum lo na lam chuan a han hui zau zawa an mit meng chu en hre om khop hian a sen dun ram maya chu ti rual chuan bero khai nau te ho an ho tu pa chevel thira khodang hoi hau lo chuan hual be vek an ni to ani ti hi hrengat se chuan khomoi khua hi an ron pan top lowang le ming liana chuan poi pasal tha kalo kale ti pa chuan dok chuak puatin poi pasal tha bula thlen don chuan leichara chuan thing thi thutin bero khai dul zona chuan a chem chu a han phei vai puat mai song poi pa chu ek thotin adul chu adom ngal ngoi maya adul dom na kut kara tang te chuan thisen thar lam tak mai chu aron chuak zoi maya ming liana lama han hoile che chu khovel eng a mu nun berni a thleng ve ta ming liana chem chu rang taka phele voin poi pa ngong chu a chok ta mok maya a taksa atang chuan pernolin lal tuala chuan a lir tol mai a taksa po chu lu nei lo chuan malama a bok khup zui thora a ke chu phu uin azal tarai raya a thi chiang kheramai chu vele poilal fa pa chu te tuar chungin mi pui ho chuan an ron bor sui ngala an han kal kian le meu chuan a thi chiang hle ani poila dam ho chu zakhuma le pasal tha woi thanga chuan a matiamin an ron kit phei mia maya silai chu voi ruk lai ron puak thuai in poi ho chu an thal phok mai ani khomoi khua in beina rap thak tak chuak chuan aruk arala in suat na chu eng tiang che in nge a hrin chua don le ming liana le a thian te chuan poi ho nun na nei to lo ruang let phung mai chu han enin zakhuma chuan mi pui ho hne na chuan heng ho wang hian mo thin thi po khum puin kai ngam lo le mi hring ve bok ni in thi ve thei thawan ni ti voin hian in thin lung khan pom mia tong cheu tuna chuan lalpa iral ven buk thuam thangal turin ma lang che keini lu sei ho hian hlau tur kan nei lo ve in khotan le in nun na tan thei top cho in huai sen na nen ke pen tong cheu tia han soi chu mi pui ho chu an lo ho dur maya lalpa bera mai chu soi tur po khelo chuan a hoi vuala
a to pa song tlangwal te u ruang hi la son ula mun khata phum vekang cheu tin voina kan boina hi bul kan tran na tur chawani ti hria in tu mai po phim khur takin hunin mangdon nia a hantia uai thanga chuan lalpa in khua hian mi thok mole mei thai te hi en ran na thin lungpu in en lola dik takin ro re lang che chu tiang ani lo chuan i mi pui te zinga hian lam tangi nei lo mayang a han ti chuan lalpa chuan ole tuna tang chuan dik takin ro ka rel to anga ka khua le tuite tan hian ka phak ang chin china thei top ka chuang a han ti set mai chu mi pui ho hlim le lom chu an au dur dura an ri hul mai ani ming liana chuan lalpa tuna chuan keini po kan dam kho chuanan kan bei ve atul to keini lu sei ho hi poi thu hnuaya om mai tur kan ni lo tin adar hliam chu alo thuk ne ka wang chuan athi sen chuang hnem lutuk lu hai chu on riai in lal tual lai a chuan atlu ta thuai mai khomoi lal in ko ta mun hlui pasal thabok phek reng chu khomi pui ho chuan ron nai zui ve ngalin abula chuan zakhu male athian te chuan minglian ti in ko pa chuan an han soi noka ma se ron har ti reng om si lo lalpa chuan man mo tak mai hian lal ina zon lu tur chuan tlangwal ho chu a han tia lal in lian thataka chuan mingliana an mut nu chuan bolpu chuan a hliam te chu a han en ngal soka bolpu chuan mingliana hliam chu han thlek wangin karei mo awatuar chelve mole aru a khoi telani hi tin adam doi nei ang te chu mingliana hliama chuan a han bel mola nakin dewa chuan mingliana churan room chuak hokin a han hoi kwal ruaya ni kho helovin a omani ti chu ama po chuan a in helo reng ani adang ro lutuk chuan tui han lamin lalfanu chuan rang takin tui chu aron tul ngala zakhu mate chuan mingliana chu bor lai lain manzi ka chuan minglian iron har to mo i har tha em ti in adara chuan a han soya mingliana chuan lameng a deuh chu chung chuan o ka tha e ti in adar hliam khoi tum chuan a han banda ta chu vele zakhu ma chuan om hadam ram ri ro mud hadam imamo ania ti in amut thati riaya lalfanu le athian nu khokhat nula mel tha le pian nal ve tok tak chuan mingliana chu an vil chot mai tuilum te chuan apang te chu an de sak thina chuta lalfanu chuan zoi sap le midang te hriat tham si lo hian thiani lu sei hring mi piang to zinga chuan ani ang reng ami pa a zonga pa hi an om le to kher lawang a cham chung na hi chuan ka ve ne ngot ta ve ang nui var chung chuan a han tia siam le ni chuan lo ner nang chung hian oi lalfanu meu soya tan chuan kamang ram ni zok hiala kan hriat chu le ni e thiani pasal tha te hi an hlu in keini wang khua mai ni lo khodang tam tak nula te po hian an ngai sang ema an laka po hian an in ui zo lo hial thin reng ani ani kher hi chu tu emo tan phei chuan a hlu le zual ngot nge yang thiani a hliam hi dam lok lo se iti zok mele nui har pa chuan ti in lalfanu chu a han thlek pa ha lalfanu chuan oi chutia i han soita ka chuan ani ngot mai ti hian kan ina hian omreng thei se ka ti ania ente ni china an in be laya amit meng te kha mu hre ka ti e mai ke song amit meng kha asen vek thei nia mole eng po ni se mi khwal satlia lakaril ru lo set ve vak hi enge kata na tang kai na le mun hlui lalfanu mel that thu hian lu sei ko rang adeng chuak ne sia anni kho mun le ngal oi ka du theilo kan soi thui ma ti in ama chu akhi vara maya chutia mingliana en kol tu te han nui le hak thin chu lal in chunga om ho chuan
eng tak chu soi dun ni mo ti in an lo thlek ve le ha thin boka lalpa chuan zakhu ma chu han enin hei riat lok lo van duaina in chunga a thleng tlat mai si a in cha veri angai mel hle mai ka ti an ti a zakhu ma chuan ni e lalpa kan cham chung na chu i thazar hnuaya thlamuang taka kan om ka be se ni an ti chuan lalpa zok chuan keini zok hi ania thlamuang tur zok chu ni kan kho har sat na min chin fel sak mai pi alama nang ni pasal tha ho om na hnuaya ka khwale tuite kan han om thei tur hi kan lom zok dayasin tlangau pa nangin kan mi khwal te hi an thlen in tura han sem ngal te le a han ti chuan tlangau pa po chuan ole lalpa ti in mi khwal te nen chuan an in zui chuak ta lal ina chuan manzika mingliana le pasal tha woi thanga te an thlenga lal fanu chuan manzika en ha pa chuan in lal fanu chu ataka ka mu ve chak hle mai khwal pang zin ho hian a mel that thu hi an soi fo thin maya a han ti chuan manzika chuan a khai mel tha em ran love tlemin abiang ding lama soi dewa chu chuan atilang thamai mai ani ari hriat na so adik lo boka thing phurna a che sual hlau maya an soi ang em chuan a thabi khran hau lovania atluk hau lovang che thu tak fe mai hian a han tia ming lian a lo nui ri hak awang chuan alam chu an ron hoi rual thap maya manzi ka chu thip taka lo en pa chuan lalfanu ibulami khan dot hlira hril che ani ka a han tia lalfanu chuan manzi ka chu a han chum tai taya chu ta manzi ka chuan khai ka fiam thu hau lovania chu nula i mu chak em chuan tu emonga in tai te pa lo ho thuai ti in alam sek ta veang a han ti chuan lalpa chuan lo tui ni ve zatin chu manzik in lalfanu chuan pasala nei to ti soina awang ve mo khoilam pasal tha nge anei le nge lalfa pa zong ni tlang kama tanga kalo hriat dan chuan lusei lalfanu piang to azonga lusei lalfanu piang to azonga amat luk tur an om lovang tiami soi thom hi kalo hreve thina sin a han tia manzi ka chuan lalpa ke hi mun hlui lalfa pa kania tuna in soi mek chu ka farnu ani e a han ti chuan lalfanu le midang ho chu an phuzuk thei hialani chuta manzi ka chuan han soi zom le in ni e lalpa pasala nei to fa pa po du om tak an nei nge asin chu nau chuan apu le apa alaron khub nge yang a han ti chuan lalpa chuan apa sal chu khoi kholal tui tlan nge mo ani chu le alo ti vele thuaya manzi ka chuan hei hi mole tuna kan mi hliam boi pui me khi tin mingliana chu a han kok zawa lalfanu chuan ka ho hian mingliana chu han enin lalpa le midang ho la chuan makan tin chutia an rin lo dewa mingliana nupui duat lai alo ni reng mai chu soiber tur helovin an ngoi zui thap mai ani lalpa chuan mingliana chu han enin ani minglian ifa pa chu tunge ang mingle ti in a han zota mingliana chuan lalpa mingchung nunga ani e khwanun alo veng himanga tluang takin kan in mule nge ka be sei a han tia lalpa chuan ifa pa chu khwanun hual him se adam ni hrui ang sei sela du sakna om zong ka hlane a han tia pasal tha woi thanga chuan lalpa kan thu dang lai chuan hei zan reilam te ani to sia zolbu kai kan tlai hlau dange mi hnunga zolbu kai song khwalwal ta na moila love khonge manzik keini song trin zai kan rel mai donem niang a han ti chuan manzik ka po chuan u te thu song an hial ngai love ti in a tho ve thara zolbuk an zu thlen thak chuan khotwal tlangwal ho chu an lo lameng hloma
pasal tha uai thanga chuan e khai in wa za om ve mo lalpa in min han chel khomuang pe ka lom mole o lal fel le zaidam in nei hi in van nei ngot mai a han ti lut hluaya walu pa khu ma chuan e khai hei ala ma lom tiru helama hian in mong kharon hung ula meilum hi ron hnung puak vera u khai thlasik rimpo anam le wang ta e a han ti a pasal tha uai thanga chuan manzik walu pa uam na hnuaya chuan thla amuang suai mai alom mole kan thu dang alai chuan in lo lam te enge an hlom le a han ti a walu pa khu ma chuan hei kumin chu kum that kuma chuan kan han chiar chu ania ma se enge ni kan an zel don le ti in alo chang ve le thuaya chuta walu pa khu ma vek chuan ole tlangwal te kan ho kim to chuan hei kan khwal wal te po an chawange muzai irel to ang u a han tia tlangwal ho po chuan thu oi takin an mut na tur chu phangal sangin an muzui ta ngala mingliana chu amut muna chuan mumeng kar rengin chu tia lal ina ama chawa a han riak chu kho har thla ka ti in amu hil thei meu lova chu tia mu hil thei mai lova amen kar lai chuan lal in thlang lama tang le lal tua lai tang chuan sawa ram thom ni om tak hiron chuakin mingliana chuan a beng chu atun ngal ra maya chu ta le sawa ram thom chu lo nai zelin mingliana chu a hliam chuan atur ut mai si ne amanga angru ta hle mai le chu ta thom dim tak chuan zoi muangin a han tho thema lalin bangda pa chuan a beng chu handa si in thom chu a han ngai chang le a chuta enge motal a mu thei takin tin lalin bangda chu a han keu kau da pon lam chu a han ena chuta le amit fia thatak mai mi big ani na chu mang thang ka in lal tuala mi pathum lal in lu dan tur lo rel mek te chu awa muta mingliana chuana lal in banglai chempui in thiat chu thom dim tak chuan a han pot dok zal zala adar hliam chuan atuana ti fum dona ni ti hrema sela anun chan him na tur chuan a suala ngai miau mai sia ti chuan le lal in kai ten ron rap ri thiap thom chuan ron sui ngalin lal in kong khar chu phim khur takaron po tolan han tum chu mingliana chuan lo pot let ve tang in atan nalama adar hliama tang chuan thisena chuak ani ti hriat tak mai hian a hnung zang chu alum thapa pap maya chu khoi lam ral nge ti po hriat lovin lal in kong khar hon tuma apot tang chu mingliana po chuan alo po ve na chu han tha thutin chu pa chuan atum lo lutuk main lal in kong khar chu a hong tarok mai le chu vele lal in chunga a han dak lu chia mai chu thim cha tak mai chu ron thim bel cha le zwalin mingliana chem chuan chal he huamin a han hloi thot mai zong khur chorin khovela chua san suita chuta chu palu chu mingliana chuan han sa chum mokin lal tuala chuan a the thabol lo maya a thian te pahni chuan chet lak zui zel na chi ani to lo ti hria in man mo takin dai lam pan chuan an tlan cheta von maya mingliana chuan thoma chuarin lo ema wang le thil thleng chu a chop chil te thut ema wang chuan lal chung komutui lai po chu an har zo lovani e ma se mingliana dar hliama tang chuan thisena chuan nem ema wangin lal in chunga poi pa lu nei to lo let reng po chu a boi pui zui pe talova thisena dara tanga a chuan nem ema wang chuan amala ataksa a chak lo bok ne ni kho helovin chu poi pa ruang bo chuan atlu zui ve thlor mai ani zing khwa lo wara lal in chunga tre teng tung ri le mi pui ron pung khom thom chu mingliana chuan amang hriat ruaya mingliana chu tlangwal ho chuan zon sonin a hliam te chu an han tuam tha lal fanumut nalama zon an tum lai chuan zakhu ma chuan ka tu pa kha in kun mor po khan khoi to su angam fa chuan han khoi le te u tin
kho tual tlangwal ho ep chuan a chem pui chu a hum taran mai le zakhu ma chuan zing liana manzi kale pasal tha woi thanga chu han mit mei savin lalpa muang le amut mu kan tuala in ka tupa hian boina alo to kamo i khuale tui mo nan hian ro engza chiange poiral ho hi pek le a han ti changfak mai song lalpa chuan chan harsa ati hle mai engma reve hek lo le ole bung som le pahni na chu ti khan alo top ve le ta bung som le pathum na min lo ngai thak sak le theu don nia